Vawiinah kan zir leh turah chuan a ni hmasa lamah a tools ho kan en zo tawh a. Hetah image atang hian adjustment ah thlalak colour chi hrang hrang ho edit kual vel dan kan sawi ang a, thlalak han open leh ta ila file a open aw a remchang kan hmuh remchan ang ang kha hmang leh chhin dawn ta ila. Chuan thlalak kan nei tawh a chuan hetah kan sawi ang khan image a adjustment ah kan lut a saw lo tlar thla tuar mai a sawng ho saw khawiah pawh saw engtihna nge han hre lawk sa kher lo mah ila tisawn va lut ta ila entir nan colour balance tih ah te hei adjust na tur a lo awm a tichuan a picture ah khanin hei a rawn preview nghal zel a i khawih khan engtin nge effect a rawn neih tih a kha so magenta green kan pek tam chuan yellow paih pe tam ila blue pe tam ila a tih ang khan a kan picture ah khan a rawn preview nghal zel a tichuan a hue saturation kan tih te ang te pawh kha engtihna nge hre lawk lo mai la tikhan han hawng ta ila so Tah sawn hue kan tih tlem khan minus zawnga kan kal khan saw a hring te a eng te sen lampang ten khan kan pek tamin a pawl tih ang khanin saturation saw chu saw ah lar deuh rawng lar deuh kan tih ang deuh khanin a rawn adjust thei a lightness kha chu tih thim tih en nan khanin kan pek tlem khan a thim ang a lightness kan pek tam khan a eng kha a ni mai a engkhan image ah adjustment ah channel mixer tih te helai output channel ah hian red aiah green thlang ila engtin nge awm blue thlang ila engtin nge awm tih te red kan pek tlemin green kan pek tamin ang ho kha sawn saw a rawn review nghal zel a kha kha a heng zawng zawng hi sawi vek sen a ni dawn lo a amaherawh chu kan sawi tawh ang khan kan khawiah pawh sawn va lut ila adjust neuh neuh tur a lo awm ang a khat atang khan a hriat thiam nghal zel thei a tunah pawh gradient map tih ah khan ka han lut chhin a colour mix sa a lo awm a blue leh red ah sawn kan va click ang a. A awmna te hi han thlak thleng chhin ta ila tichuan red awmna lamah blue blue awmna lamah red tih ang khan a rawn danglam leh thei a black and white ang reng te chutin hemi colour aiah hian a button ah kan click hnuah hetah colour ah lutin rawng dang va hmang chhin ta ila hemi yellow aiah tih ang khan saw a lan danah khan danglam leh thei a khang effect hrang hrang ho a kha eng emaw mihring lem picture ang chi te ahh ramsa lem a ni emaw thingkung khati ang chi thil ah khanin a lo inhmeh kher lo pawh a ni thei a marawh chu kan thil siam tur entir nan signboard te lo design dawn ta ila khatiang background vel han chei nan te pawh khan a lo mawi duh phian thei a ni tiang khan kan hmanna tur a zir khan khang kha e hei chu chutiang khatiang ah chuanin hmang ila a mawi duh reuh ngawt ang ang chi kha keini ai ai pawhin idea tha tak takin lo nei daih thei a kha kha khami chhung atang khan colour chi hrang hrang kan va suasam kan va thlak kual thei a ni tih kha lo hre ta ila tichuanin khang ho ah khanin saw shortcut an nei thliah thliah hlawm a nei lo te pawh an awm a khang ho ah kha shortcut an neih kha chuanin a shortcut key te kha chhinchhiah a a practical a shortcut a kan hman tam te kha a tangkai dawn kan tih kha theory ah ang kha rawn pawimawh zel thei a tichuan hetah hianin filter ah hian liquify tih a awm a. Chuta kan luh hmain kan picture hi eng emaw han hmanna remchang deuh tur awm dang han dap leh ta ila. Filter ah liquify ah chuan ka han lut a, tah hianin hei toolbox hranpa te rawn nei leh a sawng ho saw. Saw tisawn ahh smudge tool kan sawi tawh ang deuh khanin a hman ve thei a. Chuanin engtin pawn saw tisawn thil kan va hru pherh kawi thei a, a hnuai chiah hianin reconstruct tur a awm a, saw saw history brush kan tih ang deuh khanin a original image ti chhe miah lohin a pangngai anga kan dah let leh theihna tur kha a ni ta a, tuil clockwise a ti a, sana vir zawngin tisawnin a thuai vir ta a, a tih ang khanin ang ho kha effect hran hran a rawn nei leh a, saw tisawn a lang teh ang a, tuna mi kha pakar a ti a, bloat kan hman ve thung chuan a rawn lang lian thung dawn a, khatiang neuh neuh tah sawn mirror tih te umm. Khang ho a kha tah hianin push left a ti a tichuan hnuai lamah tikhanin a sawr zim thla ta vak ta a ni khang ho neuh neuh a kha hei hi thaw marks atang sawnin a hruk reh ve leh thei a khang ho a kha eng emaw hman tangkaina tur hei magazine ah te emaw newspaper ah te tu tu te emaw thlalak a cartoon ang reng deuh a a han siam na ang chi ah te pawh tiang khanin hmang tangkai thiam tan chuanin a hman theih viau ang a khang ho kha lo en kual leh bawk ula chuan filter ah hian a hnuai lamah sawn saw artistic tih te blur brush strokes a awm thla thluah thluah chhungah sawnin sub menu a awm leh thluah thluah bawk a sawng ho te saw an sawi leh thuak thuak dawn ta ila artistic ah khan lut chhin ta ila filter ah artistic ah khawi emaw ber pawh saw han lut ula in va luh chiah khan heng tah hian a lo awm leh vek tho a ni kan click lohna ho pawh kha colour pencil tih te saw plastic rub under painting water colour tih te eng pawh saw va thlang ta ila hetah hian saw brush detail shadow intensity texture tih a awm a sawng ho saw kan adjust thei a china colour adjustment ho kan khawih danglam theih ang tho khan distort ah glass ah te lut ta ila saw darthlalang chhan ang deuh a lang tlang deuh ruai ang chi te chuan hetah texture ah hian frosted aiah block kan thlan chuan saw danglam leh daih ang a tiny lens kan thlan chuan tin khang ho ah khan khawi pawh saw hmang ila distortion smoothness scaling ho hi a adjust theih vek a tiny lens ah kan adjust thei a frosted ah pawh kan adjust thei a khatiang khan smoothness kan pek tam pek tlem in engtin nge rawn awm distortion a tam in a tlem in khatiang ho a kha a khawih kual tam peih kha ngai leh ta a render chhungah lighting effects te sawn han lut chhin ta ila light direction te hi hei ti hian kan duh zawng zawngin hawi zawng nge light in rawn chhun se kan duh a direction a kha kan duh zawng zawngin kan her kual thei a chuan a chhunna tur light rawng te kha Tah hianin hemi box var hi white a lo awm sa vang kha a ni mai a, tah sawnin rawng kan duh duh kha kan va thlang ta a, entir nan saw tikhan ok chin ila tiang khanin a light colour tur te kha kan duh duh kan va set thei a, chuan. Entir nan filter ah render ah lens flare tih te tah sawnin aw in duh duh na a light a saw kan sawn kual thei a kan click sawn thei a chuan a brightness a saw kan adjust thei a kan duh ang tawkin chuan a lens type te hetah hei kan duh ang ang saw kan hmang chhin thei a ok chhin ta ila tisawn a original picture a hmu sa tan lo phei chuanin effect va dah chawp a ni tih kha a hriat loh viau ve thei a khatiang te te kha an hmanna tur awm ang deuh chutiang khatiang atan chuan hei hi a mawi duh reuh phian ang ang chi kha idea tam tak a awm thei a ni. Chuan filter chhungah graphic pen tih te saw photocopy hand stamp tih te tone age chi hrang hrang a awm a chuan ho saw kan picture hmanna nen sawn a inhmeh kher lo pawh lo ni thei a. kan hawn tawh sa ang ang a kha kan han hmang nawk chhunzawm nawk nawk mai thin a, a kha a picture inhmehna tur awm deuh te khatiang a kha chu a hmangtuin keimahnin kan thliar thiam kha pawimawh a. Chuan tiang khanin adjust neuh neuh tura kha a lo awm ve hliah zel a umm khan khang ho zawng zawng kha sawi vek sen a ni lo a, heng chhunga mi ho hi tikhan en kual tam peih a ngai a, kan khawih tam peih khan kan tawn hriat atang zelin kha kha nakinah exam hall ah nangmahni pui tu leh inhman tangkai theih tura chu a ni a, khang ho kha vawiinah chuan in lo ching kual leh ang a, en kual tur kha tam em em a hei sawi vek sen a ni lo a, khang zawng zawng kan sawi chhuah dap dawn chuan photoshop ringawt pawh rei fe zir tham a ni dawn a, chuvangin hun te kan lak rei lutuk loh nan tlangpui thuak thuak tih ang kan sawina eng atang khan khang ho a kha kan sawi bak kha hetah hian eng eng nge awm hetah eng eng nge awm tih te khang ho a kha lo en kual leh ula. Tichuan a next class ah kan practical lesson tak tak tur te pawh kan lut chho thei tawh turah ngai ang.